A te hi. Aw. Aw kan ti ve dawn lo. Aw. Aw kan ti ve. Eh. Tu ma lum lang e. Tu ma i nong si lo a. Tu ma lum lo mo. Veng ki. Ai lo dawn. A ro tep. A ro tep a. A tep mo. A sa tui vei lam hmang thiam a ni vangin. A teuh mi lo mai a tha hle mai a. A bal ringawt. Chuan hei hian kan test ve leh dawn ni. Hei hi a tih leh na tur deuh hisap chu e a tih leh na in duh nge. Ti hian hei fish share tur kha nia. Um e ka va sa a va hneh lo deuh ve hei chuan a weight chuan. Chem chu tha ama tha lo. Aw tiang chu ni. A va ngam ve. Lalpa tha ama tha lo ri kha tha. Shipping awm em kan en leh ang. Um kha kha nia kan lawm hle mai aw. Aw. A video ah khanin a lo ti leh a. Bawng ruh kan sat dawn ni hei. Hei kan missionary tana chem chhar a ni. Tichuan bawng ngal hi a ngam ang em? Mahni ah bawk ka sat a bawng ruh bawk te chuan no em em tia. Chuan aw hei Taimi ka sah dawn pawh em? A ngal a ni kha kha. A ngal i sat dawn a ni maw? Hei a bawp an lo mi. A ngal tha a ni kha. Taimi. Chuvang chuan. Rum lang hi ni. A ti zai vek mai a. Awle. E. A teuh em pawh ta kan luk teng. E. Rawh kan sat bung phawt ang chu le. A teuh leh teuh loh. Mama en chi pawh ni lova. A ruh emi a ngal ngal hetiang bawk lai a hian tiang lai hi a chang dun piah. A chang lai ber bawk a maw bawng ah chuan. A mal te ruh chu a sat leh dawn a ni. A mal te ruh. A bang hi a lo ruh zawk a ni. E e Chem chu tha i sat thiam lutuk lo ang ha. Chem chu No chipping kan lawm hle Cheu lek pawh awm lo hei enge Mizo te hian lek lai pawh kha awm lo. Ngaihdan chi khat chem chungchangah hian kan nei a chu chu chem chher nalh lutuk. Finishing nalh bawk si dak deuh thlarh ang chi hi a tuai chhe tura ngaihna hi kan nei tlat mai a, a tuai tha deuh chu tlema sawr pawk deuh ang chi te finishing nalh lem lo tak ang chi te hi a tuai tha tura ngaihna te kan nei tam hle mai a, hei hi a awm ve reng a, a chhan chu vai siam ah ready made kan han lei a chungte chu a finishing a nalh em em a a chemte pawh mawi thin a ni mahse han hman tak tak dawnin a tuai a chhe em em a a thir a chhe bawk si a a tah pawh tah hriam hleih theih loh thin a ni chungte avang chuanin. Chem mawi tak Mizo pa chher kan han hmuh khanin a tha ve lo tura ngaihna kan nei a, chumi chu a kan ngaihdan chu a dik lo a ni tih entir tumin tunah hianin bawng saruh te rua te kan han sat a ni a, han en ta ila kan hrethiam mai awm e. A chher tupa hi be pawp duh kan awm anih chuanin kan sawi lo lo a zawma kawr hring a ni a lunglei farm veng a cheng a ni a a phone number pawh hei ka lo dah lang a kan duh chuanin kan va be pawp mai dawn nia comment ah khanin. Zawhna kha tam riau mai a, a biak pawhna tura kha chuvangin biak pawh awlsam zawk nan ti hianin kan lo dah a ni. Umm hei hi leather strop tur ania leather ka bel a hei hi chem hian tin a ilo hmang bal ta lo bal ta chu chu tui ni sila i han nawt fai a puan velin tikhan chu chu hul taka i hruk hnuah hian hei hian ih kut a khawihna hnu hi mihring hian kan kut nan khawihna hnu hi ku a val duh ta hi a al sia mihring kut hi al hi chuan thir hi ti tui ek duh sia chu chu hei hian ti hian hruk fai hi a tha ta a ni chuan i tah hunah khan tah hrem nan hman theih bawk a hrem nan ti mai ang lung tat te tah zawh hnu ten a chhuak zawng zelin ti hian i hrut ang tia chhuak zawng zel a hrut hian. Ka hriam em em tawh mai a ni. Kha kha hriat ve mai mai ah dah luh dawnah hian ih hetia hruk hi a tha. Kar hnih khat danah hi chuan han tih hman loh pawh hian tikhan han hru ve hrim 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 ila tui ek tur a veng a, fur lai phei chuan tih peih hi tha khawp mai. Umm. Van reng van zema tin reng chem kha nia chu chu a hei hei hi rawthin hi a chang te hi a thel ngam em tute kan en anga mawtuai chawhma lamah khan kan khawrh tawh a eh hei chawhnu tlai lamah bawk chaw hawh na tur rawthin te hi a lo ngam ve reng em tih kan en ang a lian lo a chem te hi. An chi kuah ania sakhawihna tur deuh hisap a slim slim taka siam kha ania motor hi khawrh nan nuam tawk vel a. A ngam khawp mai chem te khat te ang reng sia ding maw sah theih zawk le aw aw mak ve van zema tin reng chem a ni tlat ta lo van zema tin reng chem sa sah nan pawn tlak mau hei rawt chhah tak mai Tunah hi sat mek a ni. Bung hma khawp mai. Tur ania hei hi a chang te hi ro chang thei hian in tia a bal duh kha in tia a sah zal phawt tur te khan ti thin a hmaruah chu hei chu a ro chang tak hian kan sat zal ni mai ah ngai ang hei ka chher thar ania vei khat hman na a ni hriat ve mai mai a tihian a chang te kan han thel ang e. A bal leh ner a maw a awm lem lo a ni umm kan lawm e. A tha uar uar khawp.